Awle ka channel Jasmine 1991 ah viewers leh subscriber zawng zawng te Sadawt College hmingin chibai ka rawn buk leh tak meuh meuh che u. Aw hei tunlai chu thlasik boruak nen aw thlasik a rim nam chho tan a, hei hmarcha lawh te an hun a, hei kan in pho sen duar tan mai a, nuam chho tan khawp mai vaithang kam hun chho an ni bawk a, hei Christmas hnai chho tan tawh a, buh te pawh kan in seng zo thawkhat tawh a tunah chuan buh seng tur nei te pawn tihianin kan in kan chil zo va a thiar lampang a chhek lampang te kan han hna chho leh dawn a umm chung chu kan la hma bak leh a ni a tih loh chu lo lamah chuan chhawhchhi khawn aw chhawhchhi khawn te sawhchhing aw chhawhchhing eh chhawhchhing sawhchhing chawh tih te kum thar lamah chung te chu chul ramah hian. Aw kan hna hnuhnung tur a la ni bawk a. Aw aw bye bye tluang te kal dawn nia aw. Awle. Umm. Aw chuan hei keini chu tlai lamah vai thang kam turin umm sazu pasal tha ho vawiin tlaiah hian vai thang kam turin kan in ready kan in warm up chho mek a hei kam tik a kamna tur te a han suih a. Umm eh zan in chu sazu zu pawl lian pui pui awh teuh kan tum dawn a ni nuam dawn khawp mai zan in hian lo thumah kan kam dawn a umm sazu eng angin nge an tam dawn la hriat lo pa kan lo kan kamna tur hi nuam dawn khawp mai umm engpawh ni se. Hei chawhnu lam hi khua te a thim chak tawh a, a kawng tha kan hmuh hman loh palh te hlauh awm a, khua en that lai hi chuh vat vat a ngai thin a, chuvangin a kawng tha thei ang ber kawng tha thei ang ber bel thei ang ber an kal ngei na tur chung chu a kan thangkamna tur te umm. Pan turin tunah kan lo inbuatsaih tan dawn a ni. Umm ka lang aw. Aw helai hianin hei a kawngkanna a awm a umm tunah thangkhatna kan lo vit sak nghal dawn a ni. Aw he lam hi hei a kawngka na a ni a thlang lamah chuan aw hei hetah hianin hei kawng chhaka kaina umm a kaina chiang em em mai maw an bel tha khawp a eee englai pawn kal tawk an awm reng a nih dawn hi nichin lawk ka ka thlen phei hma lawk pawh khan a kal liam zo chiah aniang hei. A hniak te pawh hei la lang vek a, thar lam khawp mai ngaw lo khan hnim chhin lawk a, a patil tawlh ngei ni, a patil tawlh ngei hei a dul a hnuh na maw hei heng lai pawh a la bel tha khawp mai a, umm e awk dawn chiang lutuk a patil tawlh thau lutuk mai a dul hnuk maw. Kal zo ni chin lawk khan ka va thlen phei hma chiah tak tak khan tah hian kawng a lo kan ngei nih dawn hi. Kan kam sak ang e aw. A chiang sa chiang sa maw. Awh sa pawn ka thleng phal lo ang tih tur vel a ni. A va han awk dawn chiang em aw. Aw chuan vaithang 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 an tia then chuan vaithang maw vaithang kan ti ta. Hei a kam dan te hi hei ti hianin ngun takin en ila maw thingtlang pa vaithang kam dan hi hei ti hianin ngul aw thal ngul ang a ni ta chuan kan kam dawnah ti hian hei helaia a kawih tur kan siam te hi hei hei phelhsep te hi maw chuan hei te hi zangsi te kan ti ta zahmawh pawh ni chuang lo va a hming ve hrim hrim a nia aw zahmawh pawh lo ni se kha kha chu Ama nih dan ve hrim hrim a nia tah hian kan kuai ta a ni. Hei ti hian a kam dan dik tak chu hei tah helai phel sep te ah hianin Tihian a suih mumah hian kan kuai ta phan phan mai ni. Umm kan thlah tawh lo pang a chuan hei tihian helaia a kilah te hian kan bat ta ni maw. Chuan hei hi a valh hei hi a valh en ta hei hei hi a awhna tur kua kha an ta ni. Chuan hei hi a site kan ti ta maw. A han site a ni a han site a ni ta hei hi. Chuan hei hi hetah hian ti hian kan bat leh a hei helaia a thir hnuai chiam hi a hmasa zawkah hian aw tian hetiang kan let ling ta a kam dan in ang lo kei chuan hei ka thiam dan a ni a chuan hei hi kam fik kan tia ih a kherna tiah lek phelh sep sih sin te maw sih tep chu chu hei ti hianin ti hian hei a si te ah hian kan zuk kham dawn ta a ni. Umm come come again rain rain come again tih ang deuh khan maw tihian kan zuk kham ta a umm chuan aw hei ti hian maw kan zuk kham ta sak ta a ni chuan ngawr aw lawks umm. Umm zo ta hei tiang kan kam ta chuan helam hi a vei lam kaw a vei lamah hian ih a kham atanga vei lam ah hian an lu lam rawlhna tura hi a awng zau hlekin kan dah ta heli helam ding lam ai hian hei kan kham atanga helam ding lam hi a kaw zau zawk tur a lu rawlhna lam tur kha dah zau deuh hlek zawk a ngai a chu chu. He lampang hi kan dah chip zawk a, an kalna tur lam aw kan lo plan sa kan lo ruahman sa chu ni ta a ni. Chuan tihian kan kam zawp a, duh chuan a kawng awm dan zir an ti zawng pawh hian a vih theih tho a, chuan heti zawng pawn a vih theih a, ti zawng pawn a vih theih ta a ni. Chuan tihian kan kam thei ta kan vit sak ang aw come on hetah hian awi tiang a per tak kha maw ka thin hi rim thin ni tak a tiang ulh vun si a a ni ang hian hlap thawi mai hi chak awm thin ni tak a e per leh dawn em mi lo thlir ang aw come on um hei um hei aw a lei hi tun angah chuan ruah tui te hi ruah tui te hi a tla tawh mumal lo vang a lei hi lo char tawh thin a vih hian vih hian lei lo sak tawh nen vih deuh ngat ngat hi ngai tawh thin a tah chuan vih per zuk tih per palh hi awl tawh lutuk thin a chuvangin vih thiam te pawh hi ngai em em a ni aw a tun hma chu kan kam tirh chhoh ve ah chuanin kan la Kam thiam vak lo bawk nen a a per hma ve deuh dah kan han duh ve thin bawk si. Umm zaidam zir chhoh hma vel a la nih chu. Chuan tlai lamah aw kan han kam a, thang 30 40 vel kan la pu tlai tawh bawk si nen khuan thim chho dawn. Umm rilru hmanhmawhin a kawng tha pawh kan hmu mumal tawh lo a, kam fik tah kam hriat kan han seh kawh. Umm Tikhan khan zawng kual zung zung a hmanhmawh deuhin a kawng tha mumal vak tawh loh pawh khan vih zawh ve hrim hrim kha kan duh tawh thin chiah. Aw ka han tihian ka han lei char tun ang hei aw tunah te pawh a ni tawh ta sawi leh sawi hnu lei lo char tawh a ka han vit de de uluk tawk maiin duhthusam nge kam tawh sa ka han vit ka han vit zo Tlum a duh tawk ang kan vit zoh dawn che an per ri leh thuai mai hi chu thin hi a rim duh tawh khawp mai thin a aw an tih tin thang an elh tliak dawn deuh ui leh deuh si kan hlap thuai tawk aw chumi zawh ah enge tih chhiat em kha chu ui deuh bawk si vau kan khawh bo thla dawn ui leh deuh bawk si aw muang chuan la thla leh aw zah chuan vo leh tung chi hi ka kam i per leh chuan e ka elh chiak hrang vek ang kan chi keimah leh keimah ka rak chiau chiau nawk nawk min lo hmu ang tih hi hlauhawm thin lutuk a aw thlawh laia lo awm ve ho midang enge hmarcha lo te tiang vel te hi ka hawi kual zawk zawk pah tikhan min hmun awm leh awm lo. Mahni chauh hian a ka insawh nghawng nghawng chu chu ka keimah tawn ngei nia tunah chuan leh mahse ti hianin kan han kam chho tam ve telh telh a kum hnih thum kum lina vel ti hian tunah hian vaithang hi kan kam ve tak tak na an tawh a chuan sawi ang deuh khanin zaidam a ngaihzia lo tliak ta ila e thang kha Ka thang a chhe nghal anga, a kum leh a kam tur te ka nei lo anga, dang siam leh anga khatiang ai chuan dawh hram hram a, aw a per leh pawn vih leh mai tur, a per leh pawn vih leh mai tur maw, vawi sawm pawh kan vit mai ang chu kha kha zaidam zir nan khan tha lutuk a, chuvangin umm thing thing luah aw leh lawk thing luang hnuai ami phei chu maw an kawng hi Vaithang kam thin ho chuan hriang a, an kawng hi thing hrulah hian an awm zai zai a, chuan a kawng te lai deuh kan han zawng a tikhan chuan han vih dawn hian a rem si lo tia kawih kul a hrui lam hian thing luang lam hi a si tlangpui tia va vih hian kha kha han vih a kawng kha a kawnga taka mai vih ngai si kha awn thei ang berin a mu deuh lek lek vih a lo ngai a kha kha a lo rem chang thin si lo aw ka tah tak mai khanin kan han vit phei a bawh awh tur ang deuh tho in ka tan ber te kha ei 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 a thing luang kha ka hlap a ti vai thangin chang leh chem in ka sat ngek a nuih za zak thin le te pawh mahni chauh pawh hian e mitthla la lang rum rum mai tun hma kan vai thang kam thin chhiat lutuk thin vel kha lung te pawh a ti leng rum rum mai chutiang vel chu a ni a chuvangin dawh theihna nen zaidamna nena vai thang hi kam a ngai tih kha i lo hre ve dawn nia tih kha kan chah dawn kan chah duh che a ni e umm umm awle tunah hianin dar sarih leh minute 32 dar sarih leh chuan ve lo pel ta hei rin aiin lo tlai tawh riau mai a vaithang en dawn chuan a vawi khatna a en na atan chuanin tawk viau tawh a ni le tlai lek lek tawh a ni umm a hei thinga pawh uma biaka pawh umm a in ready tawh khawp mai torch light torch silai nen chuan eh thang engzah nge kam kha vawiin vawiin tlai khan Thang 25. Thang 25 chuan sazu chu 20 zen zawn awk tura in ngai in ngai phawt la tiraw in ring em tukinah enge exer te la tha em vai thang kam tur khan aw aw kilometer ang zah vel ngei tlan oi e kilometer ang zah vel nge e kilometer ang zah vel ngei kal ang kilometer li vel chu Tlan pha lo maw? Aw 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 e sir mahni car in kal tawp mai a. A vai thang kam dawn chuan e in fit zek zawk a ngai maw sazu lo awk khami chhuak leh han um velah te khan taksa fit loh chuan e kan chhuah thin a maw ui awm duh lutuk a chuvangin va man hman leh tura a kam tu pawh in fit deuh hlek a ngai thin chuan englo a kam fit hi hei keng em? A kam fit kan tih kha aw engtin nge tih kha engtin nge a hming i phuah kha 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 engtin nge a hming kha vawiin tlai khan i kam zawng khan Mawi te kha engtin nge tih dawn kha a vih kap nek tih mi kha aw a vih kap na a ai awt chei bawl a maw hei ai awt a chiah thang lutuk a uma biak hi hei tiang hi a kam fit kan tih aw hemi hmawlh te suih tet te hi a kamna kha a vih kapna ka nei ti zel tu aw kha kha a lo per a awh hlauh chuan khatiang kha spare kha en dawnah chuan pai zel a ngai maw a lo per bo daih thin a umm a tha e umm chuan hei mama umm thang 50 zen zawn a kam a ni pawh umm chuan tunah hian a vawi khatna atan a vel a vel kan tia aw kan sawi tawh ang khan a en. Tih nan ta a vel chu vawikhatna zan tunah hian dar sarih leh chanve pel hlek tawh a kan va check chhin dawn a ni lo awk tak ang maw eh nuam dawn khawp mai umm ang pawh ni se umm siam tan ang aw umm umm tunah chuan kan vai thang kamna lampang panin kan chhuak phei dawn a ni sazu thawm te hi. Enge an zanin hi khua a tha khawp mai a khua dur lo a khua dur zanah hian an chhuak tha duh lo an ti thin a zanin chu khua dur vak lo va an lo che tla viau turah a ngai ang pawh ni se kan vai thang kamna lam heta tang tham atang hian tlem in a va hla deuh hlek a va pan ve deuh nal nal a ngai hrih a chuvangin kan kal deuh vang vang hrih dawn a ni nuam dawn mang e nuam dawn mang e thinga sazu dahna tur buara te kha i keng em bag thum keng rawh ka ti tun tun ang hun hi lawm. Vaithang kam hun lai thingtlang pa tan chuan maw hun nuam leh ramriah ti nuam tu ber a ni thin kha maw vaithang han en vel hi e nuam ve tak mai a ni pawl lian pui pui patil tawlh tih nan lo awk a an lo hreng thu run zel mai hi chu e nuam ve tak mai a ni nuam ve tak. Umm kal zel phawt ang aw umm kan thang kamna kan thleng phei dawn che ni aw helai hian thang khatna kha tiraw thing a aw kem a va kul phen phun ve a per lo tlat ui per lo tlat a per lo tlat aw a ngai ngai la la awm a nih khu a a bum chuang lo a nih khu a sirah pawh. Hei chu la kal lo hrim hrim a ni hmanhmawh vak lo aniang tiraw chuan chuan a awk a aw he lamah awk a rawn ti tlat mai thing a a awk maw awk maw khawiah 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 ei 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 nga lo en lo lawk teh en sawn deuh hlek teh en sawn deuh hlek aw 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 a va han Lian tha ve hei a patil tawlh chu ni chiah lo deuh va aw padawp a thau dawn lutuk thau dawn lutuk zupawl dul var em em mai aw a zak dawh ah lo awk ngat mai le va han nuam em thing a ho ho happy birthday Tha reuh e. Tui dawn ke siang za vel nge niang. Hmum nghal dawn mana. Ngo thinga ke siang za vel nge rin. Ke si li tling ang em. Ke si sawm vel niang. Ke si sawm. Awa lian tho e. Ke si sawm zan chu ni dawn kha. Um um. A a thang hnih na lo awk zan mai a hei tak tak mai hian maw. Va han fuh em. Aw a tha e um thang dang en leh vat vat ang aw thingah khawi lamah nge i kam kha nang kha lam an ding lamah khan tiraw aw nakinah hnuhnung lamah en ila tiraw lo ka rawh het lamah hei ua kam hi en zel phawt ila aw a per thelh a ti mawni per thelh tawk hi a lo awm ve thin a zan tir. Maw? Awk leh a. Ai ai a. Thing a. Ka min kai tho rawh. Mau pu. Ka ka en man chak tawh tuk a. Khoi maw. Khoi maw khoi maw. E khu chu. En teh he lama lo hawi daih. E va tha deuh. Ngu rawh aw sazuk. Aw ka va ang ve awm dan khu. A position khu. Van lam hawina min fam san ta ni maw? Fam diary le chang le thing a phawi rawh le. Phawi rawh le phawi rawh le. Aw thang thum na thang thum na ah aw lo inseng leh ngat mai le. Van lawm awm. A han ropui em. Ho ho ho. Khawi maw le han tlang zarh leh rawh le. Nalh leh chek chek ve. Khawi maw khawi maw. E e e e a dul lam kha ti lang rawh aw zu pawl thau lian lutuk mai kg kg thum vel niang e kha chu kg thum ni chin ami kha a in chiat deuh ring ka hre sia kg thum ti a an va in thlau leh si panga ve ve aw a kan hlawhtling phawt kan in hming kim tep pahnih phawt um A puitling lian tha pangai pahnih kan awk ta, thangthumah pahnih a, Kan thang kam zat te khan lo awk thei se tiraw thing a. Tha tu ni. Um a kal leh phawt ang aw van nuam a. Um hum hum. Ben chen lutuk pawh hi sazu an chi ang tih hlauhawm bawk sia. A nuam bawk sia. Aw. Aw aw aw. Aw helai hian a per leh a aw kem. Awk leh ta thinga thinga e thinga e bala kan cheng khin ti thingluang hnuai ani hei pawh aw thingluang hnuai ah aw aw e khupui khupui a puitling hei ni a lian ber lo maw hei hi a va han ropui em aw le khawi leh rawng le. Eee ngat ngat mai a thaw chham in a thi ngei nih dawn hi aw eee thinga thinga auna aw a thinga pawh aw helam pawh ngaihven thei tawh lo thang aw ka hmu a ma thang ringawt rilru a dah tawh a umm a han tui dawn em a la rei lo ang a awhna hei. A lawm awm e thangli thangli ah pathum a awk ta van tha em ropui khawp mai chhawh chi hei heng te hi chhawh chi chi bung kan tih ang kha a ni a heng tlan tunah chuan buh kan seng vek tawh a hei buh kung hi buh lak tawh na vek a ni a chhawh chi hi. An ei leh tur kha ni mai tawh a, chhawhchhi an tuan tawh a tunah chuan. Chuan chhawhchhi hi kan han khawn zawh leh chuan hmarcha an tuan leng a, hmarcha an tuan zawh ah eng nge ni leh ta ang buar par ah te tikhan aw tlang hram ah te a ei theih chi zawng zawng hi sazu hian an hma zel a, chuvangin an nghal lutuk hi e awh rem ve deuh hlek an ngai a chuvangin zanin pawh hianin. Theih tawp in vai thang umm kan han kam ta a ni umm a heta mi chu hei a la kul phan mai a umm chu awk lo phawt a ngai ngai te in la ding a aw khatah khanin aw hei pawh. Perhhelh leh ni awm tak a ni. Umm hei pawh la kul phan mai. A perhhelh maw? Umm a perhhelh tawk hi chu awm lo thei lo va ni. A ka kam ah phei chuan perhhelh hi tam zawk thin a, a chhan chu zan tirah zan tir khaw thim hlim te hianin a hlei rual kan tih lian lo te te ho hian a kal hmasa san tang thin a chuhhelh ah a kawng zawh tu ah hian an tang thin a an lo va ti per thawt thawt thin a an dawk zawk a an awk hman thin lo a chu chu zan tirah en a tangkaina a ni a khami kha kam leh vat khanin tlem a zan rei deuh a lian ho hi a hnuah an chhuak ve thin ta chung chuan thang hi an rawn su ve leh a khami a kha keini tan chuan a hnuhnunga awk zawk kha lo tangkai thin ta a ni chhawhchhi chhawhchhi hmun a nih hi a lian pathum kan awk tawh a helaiah hian a per lo ve leh bawk a hei a symbol nen a ngai ngai maw aw khutah khuan a awk leh a ti ta thinga thinga awk leh a ti lo tlan rawh aw a lian a ti thinga khawi maw khawi maw ei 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 khawiah khawiah tha lo en lawk teh hei hi ka ka light hianin a hliah deuh thin a aw en lo lawk nangman. Aw khu e thal hua a van chhawng hawi zawngin lo let leh ta tual mai khu puitling lian tha pangai sumruk lai vel aniang hei sumruk dawn chu aniang a va han tha thin em ai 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 zupawl zupawl umm dul var sial lutuk mai. Hei var a var zia khu dul khu maw rawng var hnuai emaw tih mai tur a ni. Thau dawn lutuk. Han lek vel chu ka chak viau na ina phone a cover hi ngai si a ka khawih hlei thei lo hei light ka keng bawk sia vei lamah umm vit leh zan mai a tikhuan nakinah a thiante kha an rawn kal ve leng a an lo hreng leh chat mai dawn a ni. Umm eh va nuam em beng chhen loh thei lo ni aw sazu pawn min lo hre thiam mai lo aw hei chu la ngul a a la ngul te ka tih la kul phan mai a la per lo eh sazu chu an che ve hle tih chu hriat khawp mai a awk leh a ti tlat mai thing a ai kha chu la nung a hmui ah te awk mamte i hmui hmul ah awk a ni maw ngaw rawh la la suh eng pawh ni se kan thuhnuai awm tawh a i inpuang dawn lo a nih chuan zaninah hian I nunna pawh hi kan la lo ang tih sawi theih lo a ni. Vawiinah aw zawhna pakhat ka zawt cheng a, min chhang lo nih chuan umm i nunna hi a tul angin kan inlak fel sak turah ngai ang aw. Zaninah hian Chhawhchhi engzah nge kung engzah ah ngei lo nai ei tawh chu chu min chhang lo nih chuan i nunna tan a pawi dawn kha i hmui kha e engtikah mah a chhuak dawn lo a a hrena kha kan kha aina pawh khan kan la sawk thei che tih hria van van deuh ka ngaihthlak reuh aw i sawi dawn em sawi rawh. Aw, chance kan peng che vawi thum ka chhiar angai sawi loh chuan umm chatuan ram min pan san angai dawn a ni. Umm aw kan chhiar ang vawi khat chhawh chhi kung engzah ngei lawhna engzah ngei ei tawh vawi hnih chhawh chhi kung engzah ngei lawhna ei tawh Vawi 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 thum a sawi thei lo tlat mai. Umm thih hi i inpeih ve re re a nih hmel e. I sual man chu i hmu dawn ngei e. Le umm han dah tha ro le. Aw engtin nge hremna i hmuh ang. Umm aw aw i hrawk i hrawk tlem a han reh zal deuh i ni e i thei tawp in i tal thei ta ti kha chuan umm hei hi ken kan duh vang reng leh kan tum vang reng a ti pawh kan ni lo va. Nangmah a nangmah kha aw i inpuan i sual puan duh lohna khan he thil kan tih duh loh thil hi a thlen ta a ni. Chuvangin thlamuang takin min chawlhsan a ngai dawn ta a ni e. Mangtha mai le. Le. Aw a hei chhawhchhi chhawhchhi te hi aw a la tam si a sazu hian an ei zo hman mai ang tih hlauhawm khawp mai hei chhawhchhi an la zar dur hlawm mai sia buh lah an seng zo tawh bawk si umm aw chuan hei hi aw hei a hei pawh a ngai ngaiin a la awm a awk a aw hetah hian umm chhawhchhi hnuaiah bawk maw aw ka ti tlat mai hei maw khaw maw umm ka ha ka ha e e e e aw leh ngal ngal mai hei a lian puitling lian pangai a nu chhur kan tih ang kha maw a kha pui mu leh ta tual mai maw le aw haw le le vai le aw shut up. Va han Thau dawn em. A mawm hluam mai ka hria mah khu maw. Hu. A hmui chuk leh nghal a. Umm. Zu pawl zu pawl. Khawi maw han a kap lam khan ti parh lawk teh. A en chiang lutuk lo deuh la nangmah khan aw aw. Aaa aw thinga pawn kan thawm a lo hre pha nia rawn rak nawk nawk mai chhak lamah aw hetah a a a a nu chang a a nu chhur aw a nu chhur kan awk thinga aw khawiah ngei a awm umm a van nuam em. Ho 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 ho. Hmm. Jasmine. Ê. Ê. Ô. Khoi à khoi à. Ô kan lo tla le kan lo tla le ê. Ơi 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 khoi à mò. Khoi à khoi à. Ê. Ô ho ho ho. Lang hua lang ô. Ê he he he. Ho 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 hoi ho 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 a lawm khawp mai hei thing a pawh umm ngaw aw khawiah lawk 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 eh umm a hnung ka channa la rei lo ni maw kha a la lum thar thar mai thei ni tha reuh a va han ropui em ropui tak a aw hei la lo bai ni Khawi mai awh kha han show ve lawk rawh le. Hei chu Zualte thang nih hei chu pakhat hi. E kha a tha lutuk e pahnih lai rawn haw le. Zualte thangah hei chu khilai sir kawrh. Aw a nih chuan nangmah thangah pakhat a ni maw a lian zawk kha nia. A lian zawk hi a te zawk hi Zualte a. Aw a tha e i rawn hlawh chham lo ve. Kut beng in i rawn haw lo va. Nga rawh han kha kha han pe lawk teh thinga kha a han awi lawk rawh se. Ei hiu. Aw han lawm lawk ang le. Aw ho he he hai he hai hai ho ai an dai ran seng kam pha ha ho ho hai hai an ta la wan thei ai ala zu pawl zu pawl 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 a thau a mawm dawn e. Aw haw lengser nen kan chhum dawn e muk hnah muk hnah hnah aw kan rawh hmui kan rawh hmui dawn thlam ah tulin kan thil ang aw a lawm awm e. Engzah nge kan awm pawh ka hre tawh lo tikhan thla mah nakinah kan chhiar anga tikhanin kan aw kan en chhuak thawk khat a chuan sawtah mual khatah kan lo ah khanin aw kan la kam leh a chu chu kan en phei leh dawn a ni aw hei pawh hei ngai ngaiin a la kul a aw tikha chuan helam ah a hla mual zawk mual hla zawk chu kan en zo khat a. Umm mual hnai zawk te kan haw pah hian kan thlek phei leh dawn a ni. Umm e hetah mual lehlam kan kai a aw chuan thang dang hi per a awm leh em khawiah thang i hmu mi khawiah khawiah e e aw hei thang a awk em Khawiah khawiah A va khawiah ropui ve. Oi A hmu sang hmu sang. A mu ruah mai. A hei chuan zawn a zawn haw ngei kan ngai dawn nih hi tiraw thinga. A lian em mai. Jasmine. Aw ngal chang a tiah deuh thaw lo maw. Sum riat chu a tling A mei pawh sei tha. Aw a mei pawh sei tha. A mei pawh sei tha. A thianghlim. Aw aw ropui se chu thianghlim. Aw en rawh a en rawh rawh kan phawi ange. Eh a va han lian bawn ra em. Ui ui ui. Lo let thal ruah. Ok tam to tu bra mo Jasmine. Aw aw a nakinah kan chhiar dawn nia hei aw sa aw aw sa a khawm rui tawh mai a khaw le hei han la chhuak la aw. A va lawm awm thin em. Tui dawn tui dawn. Tui dawn. Khoi mo han han lek lang leh lok teh. Oh. Oh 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 oh. A khup zawng te. Va tui dawn ve. Oh ngan nge ni. Um sual i lo dai palh ta ni maw. I van thau kang kang deuh ve. Va tui dawn ve. Oh, a hmak ro. A tlan chhuah leh hmain. A tha e. Kan kam tha leng a. Awle tunah hianin kan sazu awh te kan lo show off dawn kan lo entir dawn a ni engzah nge kan awh chiah hei thingah hian a awm a biakah hian a khawm a le tunah lo theh thla tak tak ang kan lo chhiar zel ang aw pakhat aw pahnih chhiar tlak pahnih e chhiar tlak chiah lo pathum pali aw. Pali phawt aw panga a la awm zel em aw a la awm zel paruk Nu te hi chu khawngaih thla deuh a aw pasarih tui dawn se hum hum pasarih aw e a nu thur pariat a han tam tawh em aw pakua Umm engzah tak niang maw sawm e sawm a tling tawh tam tawh lutuk tam tawh lutuk aw aw sawm pakhat aw sawm pakhat phawt va tha deuh em sawm pahnih va tha deuh em sawm pathum Sawmpali a a lo awm zel em hai tur a lo awm em sawmpali rawn hai chhuak tawh a aw la zawng zel teh a kilah te khan a la awm em aw thing vak vak rawh sawmpali mi ni ta a ni tiraw thinga Aw sawmpali umm sawmpali ka van a va tui dawn ve aw e kha KNP pahnih an awm a aw e pathum ang a nih chu heta mi nen aw a vaiin sawmpali ni a va han tha em a vawi khat en na a ni a hei an lian tha hlawm khawp mai a it awm hlawm khawp mai thap thap mai a. An thal phung hlawm mai a va han it awm hlawm em umm zu pawl dik tak ngei mai thau dawng hlawm si maw umm it awm tak a ni it awm tak Hei thau khawp mai hlawm a hei an tlawrh dep dep mai nia a oil hi a tel hi far zawih zawih reng mai ni hei a rawh nan kan hmang zawk a a thau mawm far hi maw va han tui dawn em em aw. Mui huam mai ni hei rawh pah pawn tawrh dep dep mai ni. Zobuang aw zobuang thau em em mai nei in ang khawp mai hei zobuang te nau a nih hi. Awle hei kan rawh zo ta a a rawh chhung pawh rei khawp mai darkar thum zen zawn kan hmang ang rawh nan hian maw hau hlawm bawk a hei an it awm hei he mawm hlup mai a ni hei chawt umm. Tel pack 14 kan rep hi ni ringawt mai ni tel pack maw a va han tui dawn em aw hei a mawm hian a mawm hlep mai ni hui chum chum mai hetiang ang duh duh ang chuan zan ina kan rawh hi ti hian zanah thuk riah ta ila han ur ila zingah chhum chiah ta ila a tawk vel viau a aw rep lutuk. A fi a han rep fip leh lutuk ang kha a tuina a hmui ang kha a lo reh ve tawh thin a chuvangin zan khat rep hi tawk viau a ni. Ka va han tui dawn em aw zu pawl sa ngei mai chheh chheh mai a hu hu a tha e kan hlawh tling e tihian aw kan peih leh nakinah a vawi hnihna Kan sawi ang deuh khan kan va en leng a, kan va vel leng a vawi hnihna atan Paul sa dam reng rawh se. Zai hin. Zai hin. Awle, hei a thawh hnihna kan en zo leh chiah a. Aw hei hi a thawh khatna kan en ho a, kan awh ho kha a ni a, hei kan rawh fel thlap. tawh a kan rep that mai 14 kha ni a in awm veng vawng hlawm khawp mai hei thau hlawm sia tawrh duh hlawm mai ni chuan a thawh hnihna kha battery a lo vangin aw video in kan cover thei ta lo a pawi khawp mai a hei aw tunah hian a thawh hnihna hian Engzah nge awk kan chhiar dawn a ni hei e e e e a hma mi ai khan an lian zawk a len pawh van hmuh nawm tham ve aw kan chhiar ang pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih sawm pali sawm paruk sawm paruk e hma aiin pahnihin a tam zawk a ni an tun tum awk phei chu hei hma thawh khatna ai khan an lian zawk a len pawh hei an hral hlawm khawp mai hei zu hrei tiah dawn dawn an ni it awm tak an ni it awm tak dul lah chu var tha hlawm sia maw hei hmuhnawm tham a ni pui khawp mai ropui khawp mai. Pet pet mai a aw hei a ak tupa tha tak a ni a awk tupa leh ak tupa te an ni awng a hei a thawh hnihna kan en lo ang tih pawh hlauhawm khawp mai kan en lo tep hman a mahse a lo awk te awm leh palh tak ah tiin kan va Thi thlai kual leh a hei ti zat hi hma ai tam zawk an lo awk leh a a lawmawm khawp mai kan hlawh tling e kan hlawh tling e khi rapa kan rep thut tawh bawk a kan chhum sak hi e chak awm tawh tak mai ni mizu pawl sa thau fresh em em mai. Umm ropui sazu thianghlim lutuk mai an ni hei tui dawn nia aw muk hnah nen aw leng ser an thlak nam leh chak ang a maw thil a ti put zawih zawih lutuk e zan lam kan result a tha khawp mai hei distinction ah distinction ah kan pass phawt a ni. Tunah hian maw chuan ti hian zan in tan chuan kan en duh tawk tawng a Pathian zar dam te awm chuan naktuk zing lamah khawvar tirah kan tho fang a var tian ah chuan thang vai thang kan vai thang kam ho te shoot pahin kan en leh anga kan en anga an shoot nghal zel tawng a. Lo awk tawk te pawh awm leh tur ah ngai ila he zan in tan chuan heng hi kan result chu ni e lawmawm khawp mai tui dawn mang e zu pawl sa ngei mai kan fight leh dawn a ni umm khawpui lam mi te leh aw zu pawl sa lo ei duh ve zawng zawng te kha umm kan lo ei kep leh siah siah mai dawn chu a ni. A han tui leh dawn em. Umm. Awle tunah hian dar hnih chiah chiah a ni a umm e hei kan in rawh rei khawp mai kan rawh zo chiah a hun chu aw a heh ve khawp mai aw mit kawpza pawh rul ve ngai tawh mai umm eh. Tunang hun hi muttui hun vang lai tak zan dangah chuan kan hnar barh barh hun lai vel kha a ni tawh a mahse hei zupawl sa thau lutuk buaia kan buai vang hianin kan men rei phah khawp mai a mahse a nuam ve khawp mai hetiang ah buaina tur an awm hi maw hei tlaivar thap erawh tur pawh awm pawh ni sela chak awm tho mai ni umm an thau hlawm sia maw hei an tlawrh dep mai an eng tun hlawm mai a tui dawn mang e tui dawn mang e umm han chhum sak chak awm tawh lutuk tihian zanah ah thuk umm meiah hian tihianin thing Thing tum kan mut anga ti hian kan ur anga zan khuain zan khat rep hi tawk viau zel a naktuk tlai velah chuanin kan siam kan chhum sak tawh mai dawn a ni tui dawn lutuk tui dawn lutuk thil a ti put tunah hian maw a ti hianin kan mut san tawh anga. A thau mawm far te hian kan mutthilh hlan te hian thla mi lo ti kang vak ang tih hlauhawm khawp mai. Kha tawk ka check han melh zeuh zeuh ngai dawn ni. It awm theh theh khawp mai hei. Kan hlawhtling khawp mai. Chuan zing lamah kan en leng a. Lo awh belh ve leh tur a ngai la. Chuanin thlamuang takin kan mut san thei tawh ang. Theh theh a mai a. Tul thum tlar put mai ni. Mutna kan phah tawh a tunah hian kan mu tawh dawn a ni. Aw mut a chhuak ve raih tawh mai. Awle tunah hian zing dar ruk leh minute 16 chiah chiah a ni a tunah hian chuan nizan lama kan vaithang kam te aw en turin kan chhuak leh tawh dawn a. Nizanah khan a vaiin 30 chiah chiah kha kan awk a zan a vawi hnihna kan en nen khan a vaiin 30 a ni a chuan tukin lamah hian a awh belh leh dawn em kan la hre lo va hei en turin kan inpuahchah leh mek a ni. Chuan hei hi nizan lama awk kha a ni a. Tha tha mai a. 30 a ni a vai hian a kan hlawhtling khawp mai. En turin inpuah char leh ang aw. Aw he lampangah kan en leh dawn a umm mual pakhat mual hnuhnung zawk umm chuan hei heng lai hi an la per lo ni awm tak a ni hei. An lo la kul phan hlawm maw hei awk lo tlat mai a ngai ngai teh in an lo la inkam kul phan mai a ni e hei chu a sut dan hi dik lo a nih hi kal chu kal ngei a hei a khu a inkham dan khu maw a kam fik te khu hmawlh te sin te khu. Chung lamah chho daih a per thei lo hrim hrim a nih khu. A va inzir lo ve aw. Awk ngei ngei tur a nia sin le. A hnuai khawn kal zan tihna ania khu van nei hle mai a tha tho mai umm a van nei lel lawl a nih kha a dang hi en zel ang aw. Umm an la kul phan hlawm mai a aw maw a per ami erawh hetah hianin a per ti tlat mai a aw a kul dan hi a dik tlat umm eng anga lian nge awk lo thlir ang aw. E e a aw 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 a lian leh e come on umm a lian e lian e umm a a nu dawp kan tih ang kha maw a nu puitling a nu dawp a nu chhur ang kha ni hi a van tha em umm. Thau dawn mange aw le den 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 tui dawn lutuk tui dawn lutuk umm a dang a dang hi enkawl leh zuai zuai ang aw a zing lam chu. Ah zan lam in a pha thei tawh dawn lo hrim hrim a pahnih khat awk a awm pawn a lawm awm tawh hrim hrim a ni zing lamah chuan maw umm tukin lampanga awk ho heng hi an ni a a hei an tei tlang leh khawp mai umm a patil tawlh te tawlh lo te a nu chhur te chhur lo te nuva la la lo umm tleirawl deuh te an ni a hei sawm chiah chiah tukinah lo awh bel leh a tha khawp mai umm. A chuan hei hi nizan lama mi ve thung ho kha a ni thip thip mai a aw hui sila rik vel e umm an tlan chhuak nghal dawn ni aw a hei thip thawp mai a umm nizan lam result a tha khawp mai 30 a ni a nizan ah khanin maw umm an lian tha hlawm siah. Chuan tukin zing lamah sawm an ni leh a a vai chuan 40 nih chu umm tha theh theh khawp mai hmuhnawm tham alawm le theh theh mai a chuan hei a thlak tur hian a nghak ran mai a leng ser a in mix fuh chho leh dawn khawp mai. Zu pawl sa original thau lutuk mai tunah hian kan sawngbawl mek a ni umm tha e. Awle khati zawng kha vaithang kam a thawh hnihna umm zu pawl ngei mai zu pawl sa thau em em mai aw khang te nena hun kan hman theih chu ni mai rawh se aw kan video te viewers leh subscriber zawng zawng te khan milo en chhunzawm sak zel tur khan ka han ngen tak meuh meuh chu ni e aw video dang hmuhnawm tak tak te kan la rawn dah chhunzawm leh zel dawn ni um tuna tan chuan in zova in bye bye mangtha vek ule.